Kum 2022 a Mizoram Sports Incentive Cash Award Scheme hi tun thleng a hman mek a ni. Tia kum 2022 ah hianin tunge Sport Minister, tunge Arm Wrestler te hnena Incentive Cash Award pe phal lo tu, pe duh lo tu kan ti dawn a mi? Nge pe lo tu maw? Arm Wrestling hruaitu te an va kal pawh a thut lo phal lo tu kha tunge a ti? Rilru a lang lo thei lo he thil hi maw? A thusawi erawh hi chu a tha viau ka ti. Amaherawh chu a sawitua hian enge arm wrestler te chungah hian a lo tih tawh tih hi a pawimawh ta zawkin ka hria a, rilru a rawn lang ta tlat mai ni. Awle, tun ṭum video chuanin nimina news hit zual ka tih te ka rawn thlang chhuak a, chung zingah chuan hei hmasa berah hian pawimawh ka ti em em mai. Digilocker hman theih tih hi traffic police lampang hianin thuchhuan rawn nei ta a ni. Digilocker leh M-Parivahan te hi India sorkar laipui pawhin a pawmpui thlap an ni a, entir nanin license kan lo pai reng lo thei a maw? Tin, license te kan motor document te hi kan lir thei lo dah reng hi a him tawp lo mai a, chutiangah te chuanin Digilocker kan hmang thei a nih hi chuanin thil tha tak a ni a, chu chu kan hmang thei an ti la, India sorkar laipui pawh hian a pawmpuina a rei tawh a. He thil hi tun hnai te ah hei Aizawl City Traffic Police ho hianin thuchhuah an rawn nei ve ta chauh va, hemi chungchang hi ka sawina a rei tawh mai, ka channel lo en thin chuan in hriain ka ring e. Nakinah kan chhiar anga chiang leh zual zawkin tichuan hei kan Sport Minister hmasa zawk Pu Rawat Romawia khanin Danica pawn a dawn zat tur a dawng mai tur a ni a rawn ti ve bawk a. Tichuanin dawt leh hianin MSU President an man tih hi ni eng en man chhan te kan en ang. Tichuanin MSU President jail-ah tih a ni bawk a, a rawn zawm zet mai a. Heng ho hi nimina news hit zual ka tih te a ni a. Tam deuh han tih pawh kha a rei thin lutuk a video hi, chuvang chuanin a tlem lampang zel turin ka rawn filter a ni. Tichuanin Digilocker hi pawimawh ka ti em mai a, lirthei khalhtute tan a pawimawh dawn sia, a bik takin kan chhiar ang e. Aizawl City Traffic Police chuan driving licence leh a dangte Digilocker apps hmanga lak chu a finthlak tih an tarlang. Mipuite hnena ngenna an siam a an tarlan danin Digilocker app hi document leh certificate hrang hrang pek chhuah leh finfiah theihna niin India ram chhunga hman theih a ni. Digilocker hi Google Play Store ah download theih a ni. Document ken loh palh pawha kan buai loh nan kan driving licence leh vehicle registration certificate te he application hmanga lak chhuah hi a finthlak hle tih lirthei neitu leh khalhtute kan inhriattir a ni tiin an tarlang a ni. Hei hi Mizoram traffic lampang te demna lampang ni miah lovin Covid hma daih pawh khan ka lo sawi viau tawh mai a. Chutah chuanin comment thenkhatah hian kan ti teh ang. Comment thenkhatah hianin hei hi ka hmanga kan traffic police an hrethiam tlat lo tih hi a awm fo mai a ni. Khatih hun lai pawh khan India sorkar laipuina an pawmpui vek tawh. Application a nia, Digilocker an rawn ti ringawt a, Digilocker mai bakah hian M Parivahan mah pawh hianin Digilocker ang tho hianin heng kan document hrang hrang te eng nge niang tuna an rawn tih chhuah danah hianin hei lak chhuah tiin an rawn sawi emaw hei he application hmanga lak chhuah tih hi nia marawh chu he application hmanga lak chhuah lampang ni chiah lovin he application ah hianin i document number te kha han chhulut la thil engkim hi digitalize vek a ni tawh a i driving license a ni emaw i voters ID Aadhaar card a ni emaw khang zawng zawng kha computer ah maw kan hriatthiam theih dan tur zawngin computer ah hian store that vek a ni khami va highlight leh theihna kha a ni ta tichuanin digilocker application hmanga i hmuh khanin kha kha pawm a ni pawm a nihna rei tawh zawk a tunah hianin hei kan traffic police te hian a rawn ti thar ve chauh mai a a lawmawm lampang ah ngai ta ila engpawh ni se eh kan motor document te khang zawng zawng kha digilocker ah hianin i va type lut anga a number a kha tichuan a lo lang anga a document details a kha chu chu pawm a ni ta a ni. Engpawh ni se he thil hi kan traffic police tena hetianga thuchhuan rawn nei ta hi a a lawmawm na em em a chu kan motor document te driving license chu lo dah tha ta ila ih document bo hi buaithlak lutuk a ni. Lirthei bo tam em em thenkhat chuanin check thut palh ah tiin kan motor document te kan motor ah kan dah thin. Amaherawh chu Lo bo ta se. Maw lo bo ta se, i document nen khan a bo dawn tihna a nia. A rutute khan awlsam tein an hralh chhuak thei dawn tihna a ni. Marawh chu i physical document a awm lo nih erawh kha chuanin a leitu tan pawn rinhlelhna a lo siam ta a, document a awm loh chuan ka lei thei lovang, ka lei lovang tih kha a rawn sawi ve thei ta a ni. Lirthei rututena an hralh awlsamna chhan em em mai hi chu a tam zawkah chuan document awm lo pawn an lo lei duh pawh a ni maithei a, marawh chu mi thenkhat te hi an fing ve tawh a. Chuvang chuan document fel fai lo hi chu kan lei duh lo tlangpui a nih kha. Chuvang chuanin Digilocker hman hi pawimawh khawp mai. Kan document te lirthei a dah reng hi a him lo tin, lo bo palh ta se, maw lo bo palh ta se document lak chhuah lei harsa lutuk tin a buai tur bera chu keimahni tho kha ni leh. Chuvang chuanin lirthei license te, lirthei document te leh driving license te hi a physical a han pai reng hei. Wallet han bo palh, purse han bo palh tih ah pawh kan driving license te kan dah chuan a bo nghal tawp mai a ni maw? Buaithlak lutuk khatiang khan i vang khanin kan smart phone kan hman tangkai a, DigiLocker application kan lo download a, kan register mai khan i driving license number i chhut luh mai khan a details a rawn lang anga, i motor document number i chhut luh mai khanin a details a lo lang anga, kha kha traffic police hnenah i hmuh mai dawn a ni. Tun hma lampang kha chuan sawi leh sawi hnu traffic police te hian an hrethiam teh chiam lo thin. Ka sawi ka sawi tak nangin amaherawh chu tun hnuah chuan hei anmahni berin thu chu an rawn nei ta a, an hrethiam tawh turah in ngai teh ang. Tichuan Danica chungchangah Purbat Romai a rawn tawng ve tlat mai a hei. Danica chungchangah hianin OP a tih te leh arm wrestling hruaitute pawh an rawn tawng chhuak a, an lungawi viau lo a nih kha. Maw? Marawh chu amah ber hianin eng nge maw rawn sawi tak ni kan en ang. Sport Minister hlui Purbat Romawia mla chuan Sports thei bik te pawla chanvo Incentive Cash Award Rules 2001 chu Sports thei bik te duhsakna avangin Mizoram Sport Incentive Cash Award Scheme 2022 a thlak a ni a. He rules leh scheme te hi Mizo infiammi te leh Sorkar sports enkawltu ten an hre chiang lo pawi a tih thu a sawi. Ti nia engpawh ni se, arm wrestling lampang hruaitute khan a rawn highlight chiang viau a, an rawn sawi chiang viau a. Pu Robert Romawia hianin incentive cash award kha arm wrestler te tan khanin a lo phal chiah lo nge mawni, an lungawi teh chiam lo va, a phal lo hrim hrim kha chu thuhran thut pawh lo phal lo tih khan sawi tlat mai ni. Khati lai te kha keipawhna arm wrestler te. Ka rilru lo nat pui ve nak point kha a ni ve bawk a ni. Marawh chu mah ber hian an thlavang hi rawn hauh na ang reng viau dawn niin a lang tlat mai hei. Vawiina chanchinbu mite a hmachhawnna Robert Romawia chuan tun hnaia Incentive Cash Award chungchangah hian thil hriat chian tawk loh a awm niin a sawi a. Asian Arm Wrestling International Cup-a gold medalist Danik Lalruattluanga chungchang sawi langin Asian Cup ten an dawn zat tur dawng mai tura a ngaihthu leh midang pawh an dawn tur zat pek mai tur a ti a, medal la ve ta lo pawh participation prize dawng tur a nih thu a sawi bawk tih a ni. An dawn tur kha rawn sawi nghauh nghauh mai a, marawh chu in rilru hian in mitthla ve thokin ka ring a, arm wrestling hruaitute pute tena incentive cash award in dawng tawh dawn a ni tia hnuk ulh Lutuk maw? Lawm avanga mittui tla kha ka la mitthla let thei a. Khamina a highlight chin em em a chu kan Sport Minister hmasa khanin dik tak chuanin hemi Incentive Cash Award hi arm wrestler te tan hianin a lo ui deuh nge mawni a lo pe phal lo tih kha chu ti chiang reng maiin ka hria a tin Danica te pawn an sawi ngei mai a kha kha a ni. Marawh chu a pe phal lo tu ngei mai a khanin tiang zawng hian thu a rawn chhuah leh bawk si a a buaithlak khawp mai tunlai chu maw. Pawh ni se kan chhiar zel ang. Kum 2022 a Mizoram Sports Incentive Cash Award Scheme hi tun thleng a hman mek a ni. Tia kum 2022 ah hianin tunge Sport Minister, tunge Arm Wrestler te hnena Incentive Cash Award pe phal lo tu, pe duh lo tu kan ti dawn a mi? Nge pe lo tu maw? Arm Wrestling hruaitu te an va kal pawh a thut lo phal lo tu kha tunge a ti? Rilru a lang lo thei lo he thil hi maw? A thusawi erawh hi chu a tha viau ka ti. Amaherawh chu a sawitua hian eng nge arm wrestler te chungah hian a lo tih tawh tih hi a pawimawh ta zawkin ka hria a. Rilru a rawn lang ta tlat mai ni. Maw a loh theih lovin a lang lo thei lo. Kan chhiar zawm zel ang. He Rules 2001, Scheme 2022 ah Incentive Cash Award dawng thei tur bik sports discipline an awm chuang lo. Incentive Cash Award te hi competition base a siam a ni a. Sport discipline base-a siam a ni lo, a ti. Robert Romawia chuan eng sport discipline pawh ni se Indian Olympic Association hnuaia Sports Federation inziak lut te huaihawt leh hriatpui competition tournament-a medal dawng a nih chuan Mizoram Sports Incentive Cash Award Scheme 2022 angin sum fai lawmpuina an dawng tur a ni tih chiang taka ziah lan a ni, a ti. Sports Minister hlui chuan eng sports discipline tan pawh heng international competition-a medal la te hian incentive cash award an dawng thei tih a sawi a, pawm chin tournament, games, championship erawh a ngai a ti a, heng tarlan zingah hian Olympic qualifying tournament tih loh zawng chu medal la pha kher lo pawh a tel hrim hrim a nih chuan Mizoram Sports Incentive Cash Award Scheme 2022 angin Sum fai lawmpuina an dawng thei vek niin a sawi a rawn ti a, sports mite arm wrestler te rawn hmangaih ta viau mai hei Pu Robert Romawia pawn maw a lawmawm lamah i ngai phawt teh ang tichuanin he thil hi benga verh zar mai a MSU president an man tlat mai a enge chhan Anti-Corruption Bureau ACB leh Aizawl Police Station chuan tukin niriat thla 11 kum 24 khan. MSU President Samuel Zoramthanpuia an man tih a ni. Bengvarna thudawn danin MSU President hi ACB ten an man hmasa a, chumi hnuah Aizawl Police Station in an man ve leh tih a ni. Aizawl Police Station a hruai a nih hnuah court ah hruai niin he thu ziah lai hian court in a chungchang a la ngaihtuah lo tih a ni. ACB hian corruption lam kaihhnawih deuhah an man a, police te hian Kidnapping leh extortion kaihhnawih ah an man thung e khai a, va serious ve he thil chu. Case a darh nuaih mai a, ACB lampang hi chu kan hriat angin Anti Corruption Bureau an ni a, eirukna lampang chhuitu pawl an ni a. ACB kan sawi hi chuanin Pu Richie te pawhin rilru a lo lang mai thei e. ACB ina an chhui fe tawh hnuah Pu Richard-a kha thiam lohna nei lo an ti a, chu chu mawni sut khami kal zel kha awm a, amaherawh chu kan sawi thui vak lo ang maw khami kha chu. Tichuanin ACB te hian hei MSU President hi corruption kaihhnawih ah an man a, tichuan police te ve thung hi chuan kidnapping maw midang kidnap leh extortion chungchangah an man thung a ni. A case hi serious hmel rem rem khawp mai hei hi court Thu court hian engtin nge a hremna a tih chhuah dawn tih hi news ah hian kan la hre hman tlat lo mai a, engpawh ni se kan la hre thuai turah inngai teh ang. Nge hetah hian kan hre tawh zawk dawn kan en teh ang aw. MSU President Samuel Zoram Thanpuia chu Aizawl District and Session Court ah hruai a nih hnuah Central Jail ah dah luh a ni dawn. He thu ziah lai hian dah luh a ni tawh mai thei tih a ni. Samuel Zoram Thanpuia hi Anti-Corruption Bureau ACB te chuan Tukin ni riat thla 11 kum 2024 khan sum tih chingpen thu buaiah an man a, a hnuah Aizawl Police Station-in mi kidnap leh vona hmanga mi pawisa chhuhsak, extortion, thu buaiah an man ve leh a ni. Vawiin ve khan court-ah hruai nghal a ni a, court chuan Central Jail-ah dah turin thutlukna a siam. MSU President thu buai an siamsakna hi non-bailable a ni. Ti ni. Engpawh ni se tan thil thleng thei awma kan sawi fo thin a, kan sawi nawn leh thin ang. Non-bailable bulah hianin bail theihna dan hi awm ve a, anticipatory bail te an lo dil lawk a nih kha chuanin kha kha bail khan a chhuak ve hlauh thei bawk a, amaherawh chuan dil lawk lo pawh a ni mai thei e, dil lawk seng chuanin ih kan hre nghal turah ka ngai a, an dil lo a ni turah ka ngai a, tichuanin hei MSU president hi a che maksak ve khawp mai maw heti anga an lo che thin hi a pawi viau mai pawh ni se chiang leh zual zawkin news thar te a awm leh turah ngai ila a nih loh pawhin hemi chungchang hi ih keima mimal pawhin ka lo ngaihven veng a ah update te pawh rawn siam ka rawn tum dawn nia khati zawng kha tun tum video chu ni sela pawimawh ka tih ber chu hei digilocker hi motor document te driving license te leh ah kan aadhar card te voters I D te a store vek thei tah hianin ah lo hmang tangkai ve teuh hei kan police ho pawhin Kan traffic police ho pawhin thuchhuan rawn nei ta, an bo hu hu tawh lo turah in ngai teh ang. Tun hma lampanga ka sawi hun lai kha chuanin awareness ka pe a, amaherawh chu a dan kengkawhtu a traffic police a te khanin hriatthiam loh chin khan lo la nei ve bawk a, indem tur chuan kan awm lo va. A chhan chu ka hriat chian em em chu khatiang thu ka sawi laia comment section ah khanin he thil hi ka hmu a an hrethiam tlat lo, he thil hi ka hmu a, Umm hei chu pawm a ni hleinem an ti ringawt a tih te kha an sawi thin comment section ah khan maw marawh chu tunah chuan an hrethiam tawh dawn a in document pawimawh te kha a physical maw a taka kha ih pai reng lo ula bo palh thei thil a ni a ih in phone ah khan digilocker in a download anga chu chu lo hmang teh u tichuan khati zawng kha tum tum video chu ni phawt sela in ngaihdan te in hmuh dan te comment section in lo sawi leh dawn nia aw.